Ka thu rawn sawi tur chu sual lo pian chhuah dan thuruk tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Thawnkhat Johana bung li chang riat thu i lo ngaithla ang. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Awle, sual lo pian chhuah dan leh sual khawvela a lo luh dan vawinia hian kan zir ho dawn a ni. Awle, khawvelah hian sualna rapthlak tak tak kan hmu a, chhiatna rapthlak tak tak te a lo thleng a, thihna nunrawng tak tak te kan hmu a, tin sualna mak pui pui ngaihtuah ngam loh khawpa rapthlak tak tak te kan hmu a. Tin, ṭahna mak rapthlak tak tak te, thihna te, ṭam avanga eitur nei lo mang ang te, piansualna te, tin indona leh chhiat rup rupna kan tih ang chi hi khawvelah a lo thleng chho zut zut mai a. Tuipuiah te, van boruakah te leh khawmualah te, chungte chu kan hmu a, tui lian te, lir nghing te, tichuan thlipui te leh tlangkang, khawlum khawsa lutuk kan tih ang chi te kan hmu zut zut mai a, khawvel hi a chhe em em mai chutiang chuan. Chung chu engvanga lo awm nge tih hi vawinia mi tam tak te zawhna a ni tlat mai a ni. Tunlaiah Pathian awm ring lo kan lo tam ta em em mai a, chung mite pawh chuan zawhna an nei a, chu an zawhna chu Pathian chu a awm a nih si chuan heng hi engtizia a lo awm nge ni a, Pathian chuan heng hi a awm tir a mi? Chutiang lo awm tirtu Pathian a nih chuan Pathian chu hmangaihna a ni thei lovang tih hi mi tam takte thinlunga zawhna awm chu a ni tlat mai a ni. Mi tam takte chuan Pathian hi hmangaihna in ti si a, engati nge thihna te awm tir a, engati nge suahsualna te, khawvel te hi chhiatna hlim maia lo khah zawh tak? Chuvang chuan Pathian hi awm tak tak lova niang an tih phah a. A then chuan a awm a nih pawhin Pathian hi hmangaihna ni lovang, Pathian nun rawng tak a niang tiin mi tam tak chuan Pathian hi an hmu khaw lo a ni. Tichuan, Bible kan en chuan hetiang hian Pathian thun min hrilh a, Genesis bung khat, bung hnih chang 31 kan chhiar chuan, Tin, Pathianin a thil siam tinreng chu a en a, ngai teh tha a ti em em a tih kan hmu a ni. Pathianin khawvel a siam tan tirh lai khan ni khat atangin ni ruk chhung thil a siamah khan tha a ti em em a tih vek a ni si a. Tunlai khawvelah a tha ta em em si lova, chhiatna hlir maiin khawvel hi a nang ching tawh si a. Hei hi engvang nge tih kha vawinia hian nang leh kei pawh hian kan thinlungah hian zawhna kan nei ngei ka ring a ni. Bible chuan Pathian lehkha thu chuan Deuteronomy bung 32 chang liah Lungpuia chu a thil tih a fel famkim a awm dan zawng zawng chu dan a ni. Pathian rinawm khawlohna nei lo fel leh tha a ni a ti tlat bawk si a ni. Chuvang chuan lungpui kan Pathian chu a thil tih fel famkimin a awm dan zawng zawng pawh chu dan a ni a, Pathian rinawm khawlohna nei lo fel leh tha a ni tih hi Bible ina kan Pathian nungchang leh mizia min record sak dan chu a ni tlat si a. Vawinia hian kan khawvel kan thlir erawh chuan a fel lo hle mai, a tha lo hle a ni tih kan hre thei a ni. Chuti nih chuan heng ang khawvela chhiatna leh vanduaina te thihna rapthlak tak tak ṭam thlipui lirnghing tui lian, suahsualna mak pui pui, mipa leh mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inneihna te, Tichuan, nausen pawisawi lo thahna leh nau tihtlakna sual rapthlak tak tak te, hengte hi engtia lo awm nge, khawi atanga lo chhuak nge a ni tih hi vawinia hian thuruk a awm tlat mai a ni. Chu chu vawinia hian kan chhangin kan zir chhuak dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Nichina kan Bible chang chhiarah khan thawnkhat Jona bung li chang riatah khan Pathian chu hmangaihna a ni tih kan hmu a ni. Pathian chu hmangaihna a nih si chuan vawiinnia kan u leh naute, kan nu leh pa te, kan pianpui, kan fa te, nausen, kan hmangaih em em pawi sawi lo te a hun lo takah min thihsan a. Pathian chu hmangaihna a nih si chuan engtizia nge chutianga ro a rel tiin mi tam takin Pathian an dem a ni. Pathian chungah an vui a ni. Amaherawhchu chu unau duh tak te u, chung chu Pathian tih a ni reng em? Pathian hi kan chungah chhe taka rilru pu a ro min rel sak duhtu Pathian a ni reng em tih hi vawiinah hianin kan hriat chian hi a pawimawh em em mai. Chu chu ngun takin kan ngaihtuah atan vawiinah hian ka han sawi duh a ni. Psalm number 69 chang 14 ah chuan, Felna leh a rorel fel chu i lal thut phah nghah chhan a ni tiin kan hmu bawk a ni. Chuvangin kan Pathian chu felna leh rorel felna neitu a ni a, a lal thut phah nghah chhan pawh felna lal thut phah a ni tih hi Pathian thuin min hrilh tlat bawk a ni. Chuvang chuan heng khawvela fel lohna sualna rapthlak tak tak lo chhuak te hi khawi atanga lo kal nge ni a, tu tih nge, tu rawn tan chhuah nge, tu nge rawn irh chhuah tir tu tih hi vawiinniah hian kan zir chhuah a ngai a ni. Mi tam takin Pathian tihah an ngai thin a, Pathian chungah an vui thin a, Pathian chungah hian rilru nat takin mi tam tak an lo awm a, Pathian hi hmangaihna ni lovang, a Pathian hi awm tak tak lo aniang tiin nun beidawng takin anmahni leh anmahni te pawh an lo intihchhiat phah thin a ni. Vawiin unau duh tak chu chu ngun takin kan zir chhuah a pawimawh dawn a ni. Awle, Pathian hi sual tan chhuaktu a ni em? Pathian hian sual a siam em tih hi vawiinah hian ngun takin kan chhan a pawimawh dawn a. Awle chumi hma chuanin sual hi engtin nge kan lo hriat theih tih kha han zir hmasa ta ila. Kan Pathian thu atang chuan Rawmbung sarih chang sarihah hetian kan hmu a, Enge kan sawi tak ang le, dan chu sual em ni? Hnai lo ve, nimahsela, dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur, dan chuan awt suh ti suh sela chu awh ka hre lo tur, tiin a lo hrilh, a lo sawi a ni. Helaiah kan hmuh chu enge tih chuan, sual hriat theihna hi Pathian dan atang chauh a ni tih hi kan hmu a ni. Dan awm lohnaah reng reng sual a awm thei lo. Chuti nih chuan sual ran lan fiahna leh sual chu sual a ni tih kan zu hriat theihna chu Pathian dan atang chauh a ni. Tichuan chu dan Pathian dan bawhchhiat chu sual a ni tih pawh Bible-in chiang takin min hrilh a ni. Rawmbunga chang 20 ah chuan tin sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a a ti a ni. Sual sual zia hi dan atang lo chuan kan hre thei lo. Entir nan kan sawi thin a, darthlalang hmaah mi a ding a, darthlalang a in en chuan a hmai balhna te, a kawr kir dik lo te, a taksa ah eng emaw fel lo awm kha darthlalang chuan fiah takin a a rawn hriat tir a, darthlalang ah chuan a inhmu fiah a ni. Chutiang chiah chuan Pathian dan pawh hi sual hriatna a ni. He Pathian dan darthlalang tel lo hian tumahin sual hi sual a nih kan hmu chhuak zo lo va, kan hre chhuak zo lo. Chuvang chuan sual kan lo hriat theihna chhan chu Pathian dan a lo awm vang a ni tih hi kan hre thei a ni. Rawmbunga chang 13 kan chhiar chuan dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si lo chuan sual chu sual a ngaih a ni lo a lo ti bawk a ni. Chuvang chuan he Pathian dan hi sual hriatna, sual tehna a ni. Tin, dan awm lohnaah reng reng chuan sual hi sual a ngaih a ni lo tih kha Pathian thu atangin kan zir chhuak thei a ni. Awle, ani chuan sual chu enge ni ta tih kha kan han zir chho leng a. Kan Bible-ah hian sual hrilhfiah dan, definition, hrang hrang kan hmu a. Chungte chu a mal te tein han zir ila. Pakhatnaah chuan Rom bung 14 chang 23 ah khan eng pawh rinna lova tih chu sual a ni, a lo ti a ni. Pathiana rinna nghat si lova Pathian rinna nen ni si lova thil tih zawng zawng chu sual a lo ti a. Tin, Thawnkhat zawn a bunga chang 70 ah chuan fel lohna zawng zawng hi sual a lo ti bawk a ni. Fel lohna zawng zawng hi sual a lo ti a. Tin, Jakob-a bungli chang 70 ah chuan chuti chuan tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan sual a ni a lo ti bawk a ni. Tin, Thawnkhat zawn a bung thum chang lia chiang takin sual definition Bible in a min lo record kan hmu a, chu chu heti hian a ni a, Tu pawh thil ti sual apiangin dan pawh a bawh che thin, sual hi dan bawh chhiatna a ni si a, tiin. Chu sual kan tih chu engmaw? Dan bawh chhiatna, Pathian dan bawh chhiatna hi sual a ni. Pawimawh khawp mai. Chuvang chuan sual chu dan bawh chhiatna a ni a, dan bawh chhiatna pawh chu sual a ni bawk a. Chu chu Pathian thu thianghlim kan Bible ina sual min lo hrilhfiahna chiang ber leh fiah ber kan ti thei ang chu. Mi in Pathian dan hi a bawh chhiat chuan chu chu sual a ni tlap mai ni. Tin, Jakob-a bungli chang 70 kan sawi ang khan, tu pawhin dan zawm kim mah sela kawng khata a tihsual chuan a za ah chuan thiam loh changin a awm tawh si a ti kan hmu a. Pathian dan hi sual tehna a ni a, chu dan chu bawhchhiat kha sual a ni bawk a. Tichuan chu dan chu sawm, dan sawm thu sawm pek a ni tih kan hria a. Chung dan te chu Mi in zawm kim mah sela kawng khata a tihsual chuan a za ah chuan thiam loh a chang a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian dan hi pakhat te pawh bawhchhiat hi Pathian min hmuh ah chuan thihna khawp sual a tling vek a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Awle, sual hriat theihna chu Pathian dan a ni tih kan hre tawh a. Tichuan, Bible in sual a tih chu Pathian dan bawhchhiat a lo ni tih pawh kan hre thei a. Chuta tang chuanin kan han zir chhuah atana pawimawh em em mai chu dan bawhchhe hmasa bertu, sual ran tan chhuak hmasa bertu hi tu nge nih tih kha kan hriat a pawimawh ta a ni. Chu chu Bible hetin min lo hrilh a, Thawnkhat zawn a bung tum chang riatah chuan thil tisualtu chu Diabola a chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a, tiin. Helaiah hian thil tisual hmasa bertu, sual rawn tan chhuak hmasa bertu chu mihring Evi leh Adama te ni lovin Diabola a ni tih kan Pathian thuin min lo record sak a ni. Tichuan, Zona bungli, bungriat chang 44 ah, Nangni zawng in pa chu Diabola, nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni a, in pa duh zawng ti in duh a ni. Ani chu a tir ata tual that a ni a, thutak a awm lo, a chhungah thutak reng a awm loh avangin, tiin. Ani chu a tir ata tual that. Tual that hmasa bertu chu Diabola a ni tih Lal Isua'n min lo hrilh a. Tichuan, A chhungah thutak reng awm lo, dawt pa a ni tiin min lo hrilh a ni. Chuvangin, thil tisual hmasa bertu, tualthat hmasa bertu, Pathian dan bawhchhe hmasa bertu, sual ran tan chhuak hmasa bertu, sual ran irhchhuahna bulpui tak chu Diabola, Setana a ni tih kha chiang takin kan Bible hian min lo record sak a ni. Anih chu Diabola chu a tirah tu nge a nih? A tirah Pathian khan he Diabola kan tih Setana kan tih hi Diabola ni tur sa hrim hrima a lo ruahman leh chutiang ni tura a lo siam bik a ni chuang lova, a tirah chuan Pathian vantirhkoh a ni. Vantirhkohah pawh cherub hriak thih a ni a, vantirhkoh chungnung ber leh ropui ber leh thil ti thei ber a ni a. Lal Isua Krista dawt han el pha hial khawpa ropui. Chutianga Pathianina a siam a ni. A ropui khawp mai he vantirhkoh chanchin hi. Chu chu Pathianin he vantirhkoh hi Isua Krista hnuaiah vantirhkoh dang zawng zawng te kaihruaitu, vantirhkoh dang zawng zawng te pawh a kaihhruaina hnuaiah an awm a, ama kaihhruai ang zelin vantirhkoh zawng zawng te khian anmahni siamtu Jehova, Lal Isua Krista chu chibai an buk a, an worship a, hlim takin inrem lohna reng reng awm lovin, vanah ngaihdan hran duhdan hran awm lovin, hlim takin Pathian hmangaihna ang chungah chuan he vantirhkoh ropui tak mai Lucifer tia hming an vuah kaihhruaina ang zelin Siamtu Lal Isua Krista chu lungsi tak leh rilru hlim tak leh lawm takin chibai an lo buk thin a ni tih Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. A tirah chuan he vantirhkoh hi a tha famkim a, a mawi em em mai a. Ezekiel-a bung 28 chang 12 atanga kan chhiar chuan, Tha famkim tak finna a khat mawina tinreng Pathian huan Eden-ah i cheng tiin Bible-in min lo hrilh a ni. He vantirhkoh hi sual sa a siam a ni bik lo. Setana leh Diabola ni tur sa hrim hrima duan a ni bik lo va. A tirah chuan tha famkim Finna a khat, mawina tinreng a cheimawi a ni. Tichuan Pathian tlangah, Pathian vanramah hlim taka, ropui taka Lalpana a siam a ni a. Vantirhkoh dang zawng zawng te chu ama kaihhruaina hnuaiah vek an awm a. Lal Isua Krista dinhmun han khing sawnga han el pha tur hial khawp khan he vantirhkoh hian chung nunna leh vantirhkoh dang zawng zawng te aia ropuina leh mawi chung chuanna a nei bik a, a tha famkim a, finna thuk tak a nei a, mawina nasa tak in Pathianin a thuam a ni tih hi Bible ah chiang takin kan hmu a ni. Heti hian Ezekiel a bung 28 chang 12 ah a rawn sawi thla zel a, Lunglu tinreng i inbel a, sardian, topaz leh diamond, beryl, onyx, jaspi, safir, samarakdin, karbal, a phum nghehna leh a ziak mawina rangkachak a siam te, nangmah siam nia buatsaih tawh te chu tiin helai hian lunghlum ropui tak tak, hlu tak tak chi kua kan hmu a. Hei hi a awmzia chu Lal Isua Krista Pathianina a thuam mawina kha a mawi chung chuang lutuk a, a ropui lutuk a, mei vam iang lung zinga leng ang mai khan he vantirhkoh hi vantirhkoh dang zawng zawng aia mawi chung chuang danglam bika Lalpan a siam a nia. Chung a chei mawina te chu khawvela a hrilhfiahna tur dang awm lo avangin khawvela thil hlu ber ber, lunghlu man to leh mihring ngaia hlu ber ber te chu entir nan rawn hmangin he vantirhkoh chungnung ber hi Lalpa in a chei a ni, a thuam mawi a ni tih kha kan hmu a. Amah buatsaih sak a ni a, amah siam ni ata chu mawina chu Lalpan vantirhkoh He Lucifer-a hi a lo pe a ni tih kha kan hmu a ni. Kan chhiar chhunzawm zel chuan, Nang chu vengtu cherub hriak thih i ni a, Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a, mei vam iang lung zingah i leng, i tha famkim siam a i awm nia ta, nangmah khawlohna a awm hma reng zawng tiin. Amah a khawlohna a awm hma kha chuan a tha famkim a, tichuan, Meivam iang lung zinga leng ang maiin a mawi chung chuanga vengtu cherub hriak thih niin Pathian tlang thianghlim vanah pawh vantirhkoh dang zawng zawng aia chungnung leh sang bikah he vantirhkoh hi dah a ni tih hi kan Pathian thun min hrilh a ni. Tichuan, a hmingah Aw var parh tiin English Bible-ah chuan Aw Lucifer a ti a, Lucifer tih chu Eng chhitu, eng kengtu tihna a ni a. Awmzia chu Pathian mawina leh Pathian eng ina a chhun en, chu mi enna lan chhuah tirtu ni tura Pathian ina duh tak leh hmangaih taka a lo siam a ni tih kha chiang takin kan hmu a ni. A tha famkim, amah khawlohna reng reng a awm hma chuan a mawi chung chuang em em a. Pathian duh dan remin a nung a, Amahin ngaihdan hran leh duhdan hran a nei lo va, Pathian amah siamtu chu lungsi takin a worship a, chibai a buk thin a. Chutiang chuan hlim takin vanah khan vantirhkoh dangte nen an lo khawsain an lo leng a ni tih kan hmu a ni. Amaherawhchu vanduaithlak tak maiin Ezekiel-a bung 28 chang 17 kan rawn chhiar chhunzawm chuan, I mawina avanga lo chap ovin, i ropuina in i finna ti khaw lovin, leiah ka pai che a, Lalte hmaah mualah ka pho che ennawmah tiin. Chu vantirhkoh chung nung leh ropui tak mai thinlungah chuan sual a lo piang chhuak ta tlat mai, chapona a rawn piang chhuak ta tlat mai a ni. Hei hi. Engvanga he rilru hi rawn piang nge nih tih hi zawhna kan thinlungah a awm mai thei a. He a thinlunga chapona rawn piang chhuaka hi kan Bible chuan i mawina avanga lo chapovin tiin kan hmu a ni. Tichuan, amah siamtu Pathian ina a thuam mawina kha A nihna tur leh a dahna ah khan lungawi lovin amah siamtu Pathian han khinsawn duhna neiin vanah Pathian dan leh Pathian thupek lo awm tawh chu hnawksak a ti ta tlat mai a. Pathian hi hmangaihna nei lo dan khirh tak mai siama a thil siamte awp beh hmang angin a ngai ta tlat mai a. Tichuan a dan te chu thlak thleng duhna a nei a, Pathian dan hi a tha lo, a zalen lo, min awp bet, a thu chauh zawm hi a phut a, tiin a ngaihtuahna ah khan amah siamtu Pathian dan zawm aiin mahnia tal hran duhna leh Pathian dan te chu hnawksak leh nin awm tihna leh chu Pathian dan chu Thlak thleng duhna, tih danglam sak duhna kha a thinlungah a lo piang a. Tichuan, amah siamtu Lal Isua Krista chu a nihna chuhpuia a lal thutthleng ata chu kar thlak tawp a, kar thlawn tawp a, chu lal thutthlengah chuan amah chu thut a, roreltu lal ber, Pathian aia chungnung zawk leh ropui zawk nih duhna thinlung kha amah khan a lo piang tlat ta mai a nih chu. Hei hi A pawi khawp mai a sual lo in tan chhohna bul a ni. Ziaktu ropui tak pakhat chuan he tiang thinlung a rawn put chhanna chu a rawn put tanna leh a rawn put chhan chu heti hian a lo ziak a, Pathian khan mihring a siam dawn lai khan Haw u kan anpuiin keimahni ang takin mihring i siam ang u tia an inrawn khawm lai khan he Lucifer-a hi Lal Isua Krista tluk ve thaw thang anga inngaiin An rawn ve ta lo va. Tichuanin, chuta tang chuanin Isua Krista hmuhmawhna leh dodal duhna leh iksikna a nei tan ta ni tiin ziaktu ropui tak pakhat chuan a lo ziak a ni. A dik khawpin a rinawm a ni. Tichuan a thinlungah chuanin Isua Krista huatna in a khat ta. Isua Krista lal thut thleng a thut duhna leh amah chu paihthlak duhna, vana a in sawrkarna dan bulpui an constitution te pawh chu tih danglam a thlak danglam a, he dan hi a tha lo tia tih danglam duhna kha a thinlungah khan a awm ta tlat mai a nih chu a pawi khawp mai. Tichuan, hetih lai hianin vawinia hian min lo ngaithlatute u, zawhna han siam ka duh a. Engkim ti thei, engkim hmu lawk vektu Pathian khan khatianga ngaihtuahna sual a thinlunga a rawn lan det det tan lai khan Pathian chuan a hmu vek dawn a ni tih kha a chiang a ni maw? A hmu vek dawn a ni. Engkim hmu tlang vek tu Pathian chuan hun lo la kal tur an thlir anga he vantirhko Lucifer avang hian khawvel hi a la buai zo dawn. Vana vantirhko te pawh kan la buai zo dawn. Thil siam dang zawng zawng te pawn an la tuar dawn, amah avangin khawvel hi thlalerah a la chang dawn a ni tih kha hmulawktu engkim siamtu engkim hmulawktu chuan a lo hmulawk vekin a rinawm a ni. Mahse engati nge chutianga hmulawk vek si, chutianga a tak taka thil tha lo a rawn thlen hma khan Pathian chuan engkim a ti thei sia, a lo hmeh mih mai loh le, a lo tihhlum mai loh le tih hi vawinia hian i ngaihtuah ngai em? Engkim a ti thei a ni. Khatianga thil sual rapthlak tak tak a rawn chin chhuah leh vanah buaina a rawn chawh chhuah hma khan Pathian chuan a tihlum thei a ni. Mahse a tihlum miah lo. Engvang nge niang le tih hi vawiin hian unau duh tak i lo ngaihtuah ve ngai ang. A chhan ropui tak tak sawi tur a awm a. Entir nan Pathian khan kha Lucifer-a kha Engmah ti sual lova a ngaihtuahna sual a lo lan det det lai chauh khan lo ti hlum ta mai ta se la, engtin nge van khawpui chu awm tak ang? Vantirhkoh dang zawng zawng te khan engtin nge Pathian chu an ngaih ang le? A chan leh avang pawh sawi miah lovin han ti hlum ringawt mai ta se, vantirhkoh dang zawng zawng te leh van sawrkar chu engtin nge awm dawn tih chuan Kan Pathian hi hmangaihna a lo ni lo. Kan hotupa ber kan van kan hruaitu pawh hei awmze nei loin a ti hlum ringawt mai a tiin Pathian chu hmangaihna avanga chibai buk tawh lovin hlauhna in a khat anga van khawpui chu hmangaihna ni tawh loin hlauhna in a tuam mup mup mai dawn. Chu chu Pathian engkim hmu tlangtu chuan a lo hmuh tlang avangin Sual Setana rawn in rawn irh chhuak kha Pathian chuan tihlum thei mah se a tihlum lo a ni. Tin, Pathian chuan kha a ngaihtuahna sual kha khatia tih boral a tihlum mai ai khan rawn irh chhuak law law se, rawn lang chhuak law law se. Vana vantirhkoh dang zawng zawng pawh hian sual hi eng nge a nia tih hi hrefiah law law se la. Tichuan Pathian chu hmangaihna a lo nih zia kha ran lang fiah law law se. Pathian duh loh zawng suah sualna leh dan bawhchhiatna chu boralna a ni tih hi vantirhkoh dang zawng zawng pawn hre fiah law law se tih hi Pathian a duh avangin Lucifer-a thil tum kha tih hlawhtlin hmaa hmeh mih sak lovin lan chhuah tir law law kha Pathianin a duh a ni tih hi chiang takin kan zu hre thei a nih chu a pawimawh khawp mai. Tichuanin, kha Lucifer-a thinlunga ngaihtuahna sual awm kha hetiang hianin Isai bung 14 chang 12 15 min lo record sak a, Aw varparh zing lam fapa, engti zia nge van ata i tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu engti zia nge lei ata sahthlak a i awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho vang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang a, tin inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thu ang a, chhum aia sang zawkah te khian ka chho vang a, chungnung ber ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan, tiin Isaia bung 14 chang 12 15 min lo record sak a. Hei hi Setana chanchin sawina a ni a, Nichina kan sawi tak Ezekiel-a bung 28 pawh kha Tura lal tlawm tur au khumna hla ni mah se a phena Setana chanchin ran au chhuahna a ni a. Tuna Isai bung 14 chungchang pawh hi chutiang tho tho chu a ni a. A phena thawktu Setana tlawm tur leh Setana vanah Pathian an tum a, Pathian dan dodala a sawrkarna dodala helna a chawh chhuahna avanga Pathianin a chanchin a rawn record-na, a rawn au chhuahtirna a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Helaiah hian Aw varparh zing lam fapa tiin a rawn ko va. English Bible-ah chuan Aw Lucifer a ti. Morning star, zing lam arsi tia dah a ni a. Chu chuan vanah ka chho vang a ti. Awmzia chu Pathian dinhmun chu a han chuang a, vanah ka chho vang a, chhum ai sang zawkah te ka thuang a, chungnung ber ang maiin ka awm ang. Inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thuang a, chungnung ber ang maiin ka awm dawn tiin Lucifer-a chuan vanah khan siamtu amah chibai amah uar amah chibai buk tura a ti a kha buk duh ta lovin siamtu Pathian chu a nihna chuhpuiin helna a chawk chhuak ta a ni tih kha kan zu hmu ta a. Tichuan engtin nge lo ni ta zel kan tih chuan Vawinia hianin Setana hian vanah khan engtianga rei nge khawngaihna hun hi a tan hawn sak a ni ang tih hi vawinia i ngaihtuah ngai em? Mi tam takin Lucifer-a khan Pathian a rawn do tan dek dek a, a thinlungah khan helna a rawn lang dek dek a, Pathian chuan van atangin a sat thla ta mai a, a tan sual simna hun pawh hawn sak lovin Nun rawng takin leiah a paih thla nghal mai angin mi tam takin an ngai thin a ni. Mahse chu chu unaute u, kan Pathian nungchang nen a inmil thei lo. Pathian hi hmangaihna a nih avangin misualte leh a thil siam reng reng te hi an lo sual a, a dan an lo bawhchhiah a, kawng an lo pensan a nih pawhin warning pe a, sual sim hun pe a, an lo hawikir lehna atana simna hun tha warning pe lo hian kan Pathian hian tumah hi a hrem nghal ngai lova, Warning pe lo hian tumah hi a paih thlain a sat thla nghal ngai lo tih vawiin a unau duh tak kan hriat a pawimawh em em a ni. Tun hunah pawh hian ringtute nun hi han enfiah han in enfiah ta ila, ringtute pawh Pathian thu kan lo bawhchhe thin, kan nunah Pathian aiin thil dang kan lo thlan chang tam tak a awm thin. Kan Pathian chuan khatiang kan lo sual hlek khan min paih nghal lo, min hnawl nghal ngai reng reng lo. Kan sual kan sim ah lam kan hawi kir leh duh phawt chuan kan Pathian chu ngaihdamna in a khat a ni. Chutiang mizia chu kan Pathian mizia a ni. Vanah Lucifer-a'n sualna a rawn ngaihtuah chhuah a, Pathian dan laka a rawn hel pawh khan Pathian chuan a tan khawngaihna hun rei tak sual simna hun leh Insiam that hun pe lo khan chawp leh chilhin a rawn sual dek dek kha leiah a paih thlain a sat thla nghal mai dawn lo tih hi unaute u kan zu hrethiam tur a ni. Mahse, ngaihtuahna sual a rawn put atang leh van atanga sahthlak a nih inkar kha kum engzat a rei nge tih erawh chu kan zu hre tawh lo va, Bible-in min record sak tawh lo. Mahse, kan Pathian hi misual an lo sual dek dek a, chawp leh chilh a, hnawl a chhawk Hmawk hmawk nghal ngai Pathian a ni lo. Dawhthei tak leh ngil nei taka misual sim hun nghak thintu Pathian a ni tlat mai ni. A mak tiro maw kan Pathian hi. Chuvangin Lucifer-a pawh hi vanah khan engtiang rei nge khawngaihna hun a lo hawn sak ang. Kan Pathian chuan Lucifer-a chu a sual sim turin, a kawng zawh mek chu hawi kirsan turin, i thil tih hi boralna a ni tiin a sual sim tur khan engtiang a rei nge Pathian hian a tan sual simna hun hi a lo hawn sak ang tih hi Ngaihtuah chuan kan zu ngaihtuah thiam a ni maw? Tichuan, mahse Setana chuan chutiang chuan a thinlungah chuan Pathian dona leh Pathian dan laka helna chu a so but but mai a. Lalpa sawmna leh a sualte sim tura hun tha pek a nih pawh chu Pathian laka hel zual zel nan a hmang a. A thinlungah chuan helna in a so but but mai a, a thil tum chu A thulh duh lova, Pathian chu paihthlak a, dodal a, a ke hnuai a rah be a, amah kha van leh lei a lal ber nih kha a duh a, chu chu nih theih pawh a inring a, a thil tum chu tih hlawhtlin tumin a rilru chu a ti sak ta tlat, a thinlung chu a ti khauh ta deuh deuh mai a nih chu. Tichuan chu mai a ni tawh lova, engtin nge tih le? Van tirhkoh a a kaihhruai ho zawng zawng te chu An bum tan ta a nih chu, a van rapthlak em. Van mite zingah chuan a kal kual a, kan Pathian hi hmangaihna a ni reng reng lo. Amah chauh hi chibai bukna a phuttu a ni a, dan khirh tak tak a siam a, chumi hmang chuan kan zalenna min rah beh sak a ni. A dan hi a tha lo, thlak thleng a ngai, a dan hi paih thlak a ngai. A insawrkarna dan hi kan hnawl bo sak a ngai, a lal thutthleng atangin kan kar thlak tawp a ngai, tiin vantirhkohte zingah chuan Pathian chu hmangaihna tlachham, nun rawng tak Pathian kan zalenna min rah beh saktu angin an hek tan ta a. Van mite zingah chuan hretu derah atangin dawtin Pathian chu an hmuh khaw lo theih nan, an rin lo theihna turin an rinna chu Pathian laka tanga kawih pen saka amah rinna an nghah theihna turin keimah hi min zui zawk rawh u, keimah min zui chuan in tan a tha zawk ang, in ham tha zawk ang, in zalen zawk ang, in hlim zawk ang tiin Pathian an rinna laka ta chu kaih pen sakin amah an rin an nghah theih nan dawtin van mite chu An thlem tan ta, an bum tan ta a ni chu. Unaute u, a van rapthlak em? Tichuan vantirhkohte chu an buai zo ta. An hotupa ber maiin chutiang thu rawn sawi ta mai chu. Vantirhkohte ngaihtuahna chu a buai zo ta, van khawpui chu a buai zo ta a ni. Tu zawk hi nge dik? Tu zawk nge chibai kan buk tur? Tu zawk hi nge kan zui tur tih chungchangah vantirhkohte zingah chuan inhnialna, ngaihdan inang lo a lo chhuak ta. Van khawpui chu a buai zo ta. Hmangaihna an len za hona hmun, Pathian hmangaihna ina a luah khah tlatna hmunah chuan helna a rawn chhuak ta. Pathian dan dodalna leh van sorkar Pathian awpna chhungah chuan helna rapthlak tak mai chu a rawn irh chhuak ta a nih chu. Unaute u, a rapthlak ti ro maw? Tichuan vantirhkohte chu a bum thiam em em mai a. Lal Isua Krista ngeiin a lo sawi ang khan dawt pa a ni, bumtu a ni a lo tih kha. Khawvel zawng zawng bumtu, amah chu a chhungah thu tak reng a awm lo, dawt pa a ni a tih ang khan dawt sawi a thiam em em mai a, awihawm taka thu sawi a thiam a, vantirhkoh dang zawng zawng te chu ama thuhnuaia kaihhruaina hnuai awm vek a nia vang khan a bum hneh em em mai a. Dawt lah chu sawi thiam em em mai a. Tichuan chu a dawt sawi chu vantirhkoh zawng zawng te chuan a han ngaihtuah ta. Vantirhkoh thenkhat chuan, E khai, he pa hi a dik zawk awm tak mang e. Zui ila kan ham tha zawk ang a, kan zalen zawk ang a, kan hlim zawk ang a, kan tan a tha zawk ang tiin Vantirhkoh thenkhat chuan an rinna chu Pathianah ni tawh lovin Lucifer-ah chuan an lo pe ta a nih chu. Mahse vantirhkoh thenkhat ve tung erawh chuan, E, min siamtu Jehova, Lal Isua Krista hi chibai kan buk zawk tur a ni tiin amah chu kan thlang zawk tur a ni tiin an rinna chu Lucifer-ah nghat duh lovin anmahni siamtu hnenah chuan an rinna chu an nghat tlat a. Tichuan, vantirhkohte zingah chuan inthenna, inhuatna, vantirhkohte zingah chuan ngaihdan chi hnih a lo piang ta, duhdan inang lo a lo piang ta, Lalpa nih a lo chhuak ta thawt mai. Van sawrkar chu a buai zo ta nih chu a van rapthlak tak em. Tichuanin an inhnial ta vantirhkohte zingah chuan indona ropui a lo chhuak ta. Tu zawk hi nge chibai kan buk dawn? Tu zawk hi nge kan worship dawn? Tu zawk hi nge kan zui dawn tih chungchangah vantirhkohte zingah chuan inhnialna indona ropui a lo chhuak ta. Unaute u, a rapthlak ti ro maw? Vantirhkoh hmun tuma thena hmun khat te chuan Lucifer-a chuan lo thlang ta a, an rinna chu Lucifer-a chuan a lo nghat ta a. Vantirhkoh hmun thum a thena hmun hnih a tam zawk te chuan anmahni siamtu Isua Krista chu an ring a, a rin an rinna chu chutah chuan an nghat ta zawk a. Tichuan vantirhkoh te zingah chuan inthenna a lo chhuak ta a nih chu. A rapthlak khawp mai. Tichuan Thupuan bung 12 chang sarih changkua kan chhiar chuan hetian Johan min lo record sak a, Tin vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh a vantirhkoh chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkoh te pawh chuan an do ve a, nimahsela an hneh ta lo va, an hmun pawh van a awm ta bawk hek lo. Tin dragon lianpui, rulpui tar Diabola leh Setana an tih, khawvel zawng zawng bumtu chu an paihthla ta a, a tirhkoh te pawh chu an paihthla tel ve a, tiin min lo record sak a ni. Van sorkar chhungah chuan ngaihdan pahnih duhdan inang lo a lo awm takah chuan sorkar pakhat chhungah sorkar dang a piang thei lo. Chutiang a nih avang chuan Pathian sorkarna chhunga helna rawn chhuak kha Lalpa chuan a ngai thei lo va. Tichuan, vantirhkohte chu an inhnial an buai zo ta a. Chu veleh chuan Pathian chuan van mite hnenah chuan duh thlang turin Thutlukna siam fel turin Pathian chuan an ti ta. Khaile van mite u, in duh thlang rawh u le. In hmaah thihna leh nunna, malsawmna leh anchi a awm. Keimah min zui a, keimah min bia a, chibai min buk a nih chuan ka hnenah chatuanin chatuanin in nung ang a, ka hnenah kumkhua in in awm ang. Mahse he Lucifer-a hi in zui a, amah chu in bia a, a nung in zui a nih chuan He ka sorkarna chhung atang hian paih chhuah in ni anga, chatuanin in boral dawn a ni. In hmaah thihna leh nunna, malsawmna leh anchhia awm, in duh chu thlang rawh u tiin Pathian chuan van mite chu duh a thlan tir ta. Tichuan vantirhkoh hmun tuma thena hmun khat te chuan Lucifer-a chuan lo thlang ta a, hmun tuma thena hmun ni chuan Jehova Isua Krista chuan lo thlang ta a. Chu veleh chuan An duhthlanna chu an ti fel ta a, tichuan indona a lo awm ta a ni tih thupuan bung 12 ah khan kan hmu a ni. Mikael leh vantirhkohte chuan dragon chu an do ta a, dragon rulpui tar Diabola leh Setana an tih khawvel zawng zawng bumtua chu van sawrkar atang chuan a rawn paih thla ta a, tichuan vanah chuan an tan hmun reng reng a awm tawh lo vangin an hneh ta lo va. Lal Isua Krista leh a vantirhkohte chu an hneh tak loh avangin he leiah hian rawn paih thlakin an awm ta a, Pathian sawrkarna chhung atang chuan hnawh chhuah an lo ni ta a nih chu. Unaute u, a van rapthlak tak em! Tichuan, chung lei atanga van atanga paih thlak tak Lucifer-a leh A ho zawng zawng te chu khawvelah sahthlakin an lo awm ta tih kan hmu a ni. Tichuan, chung vantirhkoh leh Lucifer leh a hnung zuitute chu he khawvelah hian an lo tla thla ta a. Tichuan, an hotu pa ber mai Lucifer-a vantirhkoh ropui tak maia kha Diabola, rulpuitar, Setana, dragon tih a lo ni ta. Tichuan a hnung zuitu ho zawng zawng te chu ramhuai bawlhhlawh thlarau sual, van hmunah te thlarau sual ho awm te a ni zawk tih tirhkoh pawl a lo sawi kha. He khawvelah hian paihthlak in an awm ta. Tichuan chung Lucifer-a leh Dragon rulpuitar Setana Diabola an tih leh a hnung zuitu van tirhkoh sual zawng zawng te chu he leiah hian awmin paihthlakin Pathian chuan Chatuan chatuana hremhmun mai dil a boralna ah khan la tir lut nghal mai lovin, la hrem nghal mai lovin an tan Pathian hmangaihna khat chuan he leiah hian hun a la pe a ni. Mahse an tan hian hun tha dang awm tawh lo. Chatuana boralna ah hun tawp Isua Krista lo kal hun khawvel tawpah mei leh kata ngaihsak leh tih boral vek an ni dawn tih hi kan Pathian thu chuan min hrilh a. An tan sual sim a thei tawh lo, an tan khawngaihna hun a tawp tawh. Vanah khan Pathian eng anga rei nge khawngaihna hun a lo hawn sak tawh ang? Mahse an tan khawngaihna kawngkhar sak a ni tawh a, tunah heng Lucifer-a leh a pawlte leh heng Setana leh Diabola, thlarau sual bawlhhlawh kan tih zawng zawng tan hian sual sim theih a ni tawh lo va, an tan khawngaihna hun a awm tawh lo va ni. Nakinah Isua Krista lo ah meidilah boral tura hrem mai tur an ni tawh a ni. Chutianga khek chu an ni tawh a, hun rei lo te khawvelah hian an la awm rih a, nakina boral tura khek an ni tih hi chiang takin kan Pathian thuin min hrilh a ni. Awle, thawnkhat zawn a ziak kan chhiarah khan Dan hi dan bawhchhiat chu sual a ni tih kha kan hmu a. Ani chuan Lucifer-a, Diabola khan vanah eng dan nge a lo bawhchhiat? Dan kha bawhchhiat tu lo awm lo ta sela, Lucifer-a thil tih kha sual a ni thei lo reng reng. Chuvang chuan Lucifer-a khan dan a bawhchhia, Lucifer-a khan sual a ti chhuak. Chu sual chu dan bawhchhiatna a ni si a. Ani vanah khan Lucifer-a'n eng dan nge a lo bawhchhiat le? A tam em em mai a, chu chu tawi te tein han zir ta ila. Pakhatna ah chuan keimah lo chu Pathian dang nei suh tih kha a lo bawhchhia a ni. Chiang khawp mai. Chu chu engtin nge a nih theih kan tih chuan amah siamtu Pathian kha lungawi tak leh hlim taka chibai buk tur a nih lai khan Chu amah siamtu lakah chuan helin a dan lakah chuan a hel a, amah chu Pathianah insiam duhin Pathian ang hiala van sawrkarah khan lal thut pha thut ve duhna vanah chhova inkhawmna tlanghmar tawp reta awm a thut a, chungnung bera ang maia awm duhna thinlung a lo neihna kha Pathian dang a neihna chu a ni tlat mai a ni. Chu chu ni, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih dan number pakhatna, thusawm pek pakhatna kha a lo bawh che chiang em em mai a ni. Tin a pahnihna ah chuan milem be suh tih kha a bawh che bawk a. Kan Pathian tu chuan duham chu milem biakna a ni a lo ti a. Ani chuan Lucifer-a Diabola khan vanah enge milem a lo biak a, enge a lo duham kan tih chuan A nihna dinhmun Lalpana a dahna ah khan lungawi lovin, a dahna bak piah lamah nihna sang zawk leh ropui zawk lal thut phah han chuhin, Lal Isua Krista dinhmun kha a duh tlat mai a, duhamna in a khat a, ama nihna a lungawi lovin Isua Krista dinhmun kha a chuh ta, chu tak chu duhamna a ni a, chu duhamna chu milem biakna a ni. Milem be suh tih pawh a lo bawhchhe fai vek mai. Tin, a pathumna chuan i nu leh i pa chawimawi rawh tih te pawh a lo bawhchhia. Nu leh pa chawimawi tih awmzia chu min siamtu, min hringtu te zahna leh an thuawina kha a ni. Chumi awmzia chu Lucifer-a, Diabola kan tih khan amah siamtu Lal Isua Krista Jehova kha a chawimawi lo hle a ni tih kan hria a ni. Tin, chu mai ni loin awt suh tih te pawh bawhchhia. Pathian Fapa Isua Krista a dinhmun kha awt em em mai, a lal thut thleng kha a awt a, chuta thut ve chu a duh tlat bawk a. Tin, tualthat suh tih te pawh lo bawhchhia, tu pawh unau hua chu tualthat a ni, a ti. Vanah khan Lucifer-a khan Pathian kha tihlum theih ni se, tihlum daih duh khawpin Pathian kha huatna in a khat tawh a, chu chu tualthat a lo ni daih tawh tih Pathian thuin min hrilh a ni. Tin, hretu derah insiam suh a ti a, van mite zingah, vantirhkohte zingah khan kal kualin dawt a sawi a, Pathian chu hriatna dik lova an hriat theih nan dawtin mi a bum ta. Hretu derah a insiam a, uire suh tih pawh bawhchhia. Uire tih awmzia chu inphatsanna a ni. Chumi awmzia chu Lucifer-a khan vana amah siamtu phatsanin amahin a tal hrang ta a, Pathian sawrkarna lak atanga independence hran lain amahin lalram neih ve duhin a khawsa ta. Chu chu inphatsanna a ni a, uirena a ni tlat bawk a ni. Tin, Rusuh tih pawh bawhchhia van mite hmun thuma thena hmun khat lai mai chu a lam tangah siamin a bum thlu a, a lo ru chhuak a nih chu maw? Unaute u, Pathian dan zawng zawng hi a lo bawhchhe fai vek mai ni Lucifer-a khan vanah khan. Chuvang chuan Pathian dan kan tih hi Sinai tlang rawn awm tan chauh a ni lo va, vanah bawhchhiat turin a lo awm daih tawh a. Vanah khan dan bawhchhiat tur awm lo se Lucifer-a thil tih zawng zawng kha sual a ni thei lo. A chhan tu tirhko pawlan dan awm lohnaah sual chu sual a ngaih a ni lo a tih tlat avangin vanah dan lo awm lo se Lucifer-a sualna kha sual a ngaih a ni thei dawn lo. Mahse Pathian ngaih a sual rapthlak tak a nih theihna chhan chu Pathian dan hi vanah bawhchhiat tur a lo awm diam tawh a ni tih hi kan zu hre thei a nih chu. A pawimawh ti ro maw? Unaute u, thawnkhat zawn a bung tum chang liah, tu pawh thil ti sual apiangin dan pawh a bawhchhia. Sual hi dan bawhchhiatna a ni tiin kan hmu a. Thawnkhat zawn a bung tum chang riatah, thil ti sualtu chu Diabola chhuak a ni, Diabola chuan a tira ta thil a ti sual si tiin a tira sual ran tan chhuaktu chu Diabola, a tira Lucifer-a vantirhko chungnung bera kha a ni tlat tih hi kan Pathian thun chiang takin min hrilh a ni. Ani chu a tir ata tual that a ni, John a bungriat chang 44 ah a tir a tual that hmasa ber tu chu Diabola a lo ni tlat mai a. Thu tak ah a awm lo va, a chhungah thu tak reng a awm lo. Dawt thu a sawi a, dawt pa pawh a ni tiin Lal Isuan chiang takin vantirhkote dawt hmanga a lo bum zia pawh chiang takin Isuan a rawn tarlang a nih chu. Chung Lucifer leh a pawl zawng zawng te van atanga paihthlak, leia paihthlak a awm ta te chu Tirhkoh Paula'n hetian a lo sawi a, Efesi bungruk chang 12 ah, Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lova, lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk. Helai van hmuna thlarau sual awm tih hi Khitah Pathian vanramah khian thlarau sual te an lo awm ve tihna a ni lova, helaia van a tih hi Pathian chenna van ni lovin he kan khawvel universe van boruak kan tihah khian heng thlarau sual bawlhhlawh kan tih hi an chhukin an chho a, an vak an vak khawvel hmun tinah Pathian thil siam te tihchhiat tum hian Pathian dan te mite bawhchhiat tir turin nasa takin Pathian thil siam leh Pathian lalram hi tihchhiat tumin An chhuk an chhoin an vak an vak a ni tih hi kan hmu a, chu chu tisa leh thisen an ni lo. He taksa maia beih chi an ni lo, he taksa kungfu leh ralthum leh silaimu leh bomb nena beih chi an ni lo va, thlarau sual an ni a. Chung mite hneh thei tur chuan thlarau thianghlim thil tih theihna chauh lo chuan hneh theih a ni lo a ni. Unaute u, Zona bung sawm chang sawmah, Ruk mang chu rutu leh tilumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo a tih hi Lal Isua'n Setana mizi a va han sawi chhuak chiang tak em. Ru turin a ti. Maw? Ruk hna a thawk a, tichuan tihlum turin, tichhe turin, engmaw tihchhiat a tum, Pathian leh a dan leh a thuneihna ram hi tihchhiat a tum a. Pathian mite ruk chhuah a, Pathian mite thinlunga Pathianna kan lawmna te min ruk bo sak a tum a. Tichuan, min tihlum a, chatuana boralna min hruai hi Setana thil tum lian ber a ni tlat a ni. Chu chu Isua'n Zona bung sawm chang sawmah chiang em emin a rawn sawi a nih chu. Chuvang chuan vawiinniah hian he Setana hi khawi atanga lo intan nge kan tih chuan van atang a ni a. A tirah chuan Vantirhkoh ropui tak a lo ni a ni tih kha. Tuna ramhuai a hnung zui ho zawng zawng pawh hi Ramhuai ni tur sa hrim hrim a siam an ni bik lo va, a tirah chuan Vantirhkoh Thianghlim Pathian chenna lo cheng vek tawh an ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Chu Vantirhkoh Thianghlim te chu Pathian laka helin, a dan te chu hnawksak tiin, a dan laka ta inla hrangin, Helna an chawk chhuak a, vanah chuan indona ropui tak lo chhuakin, chu indona atang chuan heng Lucifer leh a pawlte leh a hnungzuitu zawng zawng te hi vanah an awm thei tawh lo va, he leiah paihthlak an lo ni ta tih chiang takin kan hmu a. Tichuan, vanah chuan sual reng reng a lut leh tawh ngai dawn lo. Vanah chuan thil bawlhhlawh reng reng a lut leh tawh dawn lo. Lucifer-a leh a pawlte leh heng thlarau sual hote hi leiah paithlak an ni tawh a, engtikah mah vanah khian an lut leh tawh ngai dawn lo va. Sual reng reng hi vanah hian a lut leh tawh dawn lo. Van khawpui chu hlimna in a lo khat leh ta. Setana leh a hote chu leiah paithlak an nih tak avangin Nimahse khawvel leh tuifinriat chung erawh chu a pik thung ta nih hi. Unaute u, van khawpuiah chuan sual reng reng a lut tawh dawn lova. Chuvangin sual kan tih hi vawinia hian a lo intan chhuahna chu Lucifer-a vantirhkoh chungnung ber Isua Krista han tluk thaw thang khawpa siam ropuia kha Khami thinlung atanga Lalpa dan laka helna leh a thupek te chu hnawksak tihna leh a lak atanga talhran duhna leh chapona leh ropui nih duhna leh Lal thutthleng a thut ve duhna thinlung chapona atangin he sual hi a lo chhuak a, chumi kal zel chuan indona chawk chhuakin van mite zawng zawng a nghawng a, khawvelah engtin nge nghawng a rawn neih dawn tih kha vawiin hian kan zir chhunzawm dawn a ni. Awle. Khawvelah engtin nge sual a lo luh tih kha han zir chhunzawm leh ta ila. Pathianin mihring a siam a, Genesis ah khan kan hmu a, Genesis bung khat chang 27 hnih hnih ruk hnih sarih ah khan, Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, chungte chu thil siam zawng zawng chungah te thui neih tir ang u, tiin Pathianin mihring mipa leh hmeichhia a siam tih kan hmu a ni. Tichuan chung mi hmeichhe hmasa ber leh mipa hmasa ber nupa tuak thar duhawm tak mai te chu Pathianin Eden huan a siam a, chutah chuan a dah a ni tih kan hmu a ni, Genesis bung thumah khan. Tichuanin chung a mi hring siam te hnenah chuan Pathianin Genesis bung ni chang 70 ah heti hian thu a pe a, Huana thing tin reng rah hi in duh duhin in ei thei. Nimahsela huan lai taka thing rah erawh hi chu in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo. In ei chuan in ei ni la la in in thi ang tiin Pathianin thu a pe a ni. Kha thing rah kha an ei loh chuan chatuanin an nung dawn a ni. Mihring kha thi tura siam an ni lo. Mahse chatuana an nun theihna tur chuan Pathian thu an awih chhung chauh Pathian thu kha chatuana an awih chuan chatuanin an nung dawn. Mahse an bawhchhiat a Pathian dan an bawhchhiat vaih chuan chu dan bawhchhiatna chu sual a ni a, sual man chu thihna a ni dawn tih hi Pathianin chiang takin a hrilh a. Chuti nih chuan chatuana an nun theihna tur chuan anmahni siamtu Pathian an rin a, chu an rin ang taka a thu ang zela an nun chauh khan chatuanin an nung thei dawn a nih chu. Chu Pathian thu chu an ring an ring lo va, thu dang an lo ring zawk a, Pathian thu chu bawhchhiah a, Pathian thu lo anga an lo nun vaih erawh chuan boralna chhina an lut dawn tih hi chiang takin Lalpan a hrilh sa kiau mai a ni. Chu chu mihringte khan Pathian chu an hmangaih chuan a thu an zawm ang a, a thu an zawm chuan an nung dawn. Mahse Pathian aia thil dang hmangaih zawk an nei a, Pathian dan leh thupek a sawi chu awi lova zawm lova an lo ei vei a, an rinna chu Pathian atanga an thlah a, thil dang rin an neih chuan chu Pathian ni lo thil dang an rinna avang chuan an thihpui dawn a ni tih hi Pathian thu chiang takin a sawi sa a ni. Chu chu Eden huanah a dah a, huan lai takah chuan a chhia leh ṭahriatna thing rah leh nunna thing Lalpan a dah tih kan hmu a ni. Tichuan thing dang zawng zawng chu in chaw atan ka pe cheu a ni a ti. In duh duhin in ei thei. Mahse huan lai taka thing awm rai rawh chu in ei tur ni lo tih kha Lalpan a khap tlat a ni. Chu chu nunna, an nunna tur atana thu an awi a ngai ta a nih chu. A pawimawh khawp mai. Tichuan chu chu Genesis bung thum chang khat chang ruk kan chhiar chuan hetin kan hmu a. Tin Lalpa Pathianin ramsa siam zawng zawngah chuan rul a fing ver vek ber a. Tichuan, ani chuan hmeichhe hnenah chuan Pathianin huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo, a ti lo maw? a rawn ti a. Tin, hmeichhia chuan rul hnenah chuan ti lo ve, huana thing tin reng te hi kan ei thei asin. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi ang a ti a ni, a ti a. Tin, rul chuan hmeichhe hnenah chuan hetin a rawn chhang ta. Thi teh suh e, in ei nia pang chuan in mit a lo var ang a, a chhia leh a ṭar hian Pathian ang in lo ni dawn tih Pathian a hre reng a nih chu, a ti a. Tin, hmeichhia chuan thing rah chu An en khan ei mi a ni tih leh mit la tak a ni tih leh mi ti fing turin thingrah in awm tak a ni tih a hriat chuan a rah thenkhat chu a lo va ei ta tin a pasal a pe ve a, ani pawh chuan a ei ve ta a. Tichuan an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre ta a, tichuan theipui hnah an inṭhui khawm a, pawnfen an insiam chawp ta tih kan hmu a ni. Helaia rul lo kal hi Van atanga ran paih thlak tak Setana kha rul-ah rawn changin rul chu rawn hmangin a rawn kal ta a ni. Pathian hia hian Evi leh Adama te hi a pawl thin a Eden huanah khan. Evi leh Adama te khan Pathian aw ni lo reng reng aw dang an hre ngai lo. Ransa hramri leh bawngbu ri te sakei leh Savawm te a, sanghal khatiang ransa chi hrang hrang thawm thang leh thawm ri kha chu an hre thin ang. Mahse, anmahni awmze nei taka mihring tawnga ran bia ang chi erawh chu Pathian aw lo reng reng aw dang an hre ngai lo hetih lai hian. Tichuanin, Pathian hian Evi leh Adam te chu pumkhat an nih angin hmun hrang hranga awm hrang turin a duh lova, awm tlang zel turin An pahniha nung dun zel tur pawn a duh a, hmeichhia chu a pasal lak atanga a pen emaw, a kalsan emaw kha Pathian hian a phal dawn lo. Chutianga a kalsan chuan thlemna a tlu lut palh thei a ni tih pawh Lalpan a hre vek dawn a ni. Tichuanin Eden huanah chuan a dah a, hlim em emin Lal Isua Krista amah anmahni siamtu chu tlai tin la lo lengin a rawn pawl thin a, Pathianin a thil siamte chu a rawn zirpui thin a. An hlim em em a, Pathian thu lo thu dang an nei lo, ngaihdan hran an nei lo. Pathian thu kha an zawm a, an hlim a, an taksa te chu Lalpana siam chu a ropui em em mai a, vawinia keini ang tawi ti tet ang chi chu an ni lo. He Pathian a mihring siam te hi palian pui pui, nu lian tak tak, hleitling tak tak an ni a rinawm a ni. An hmel pawh a tha hle ang tih a hriat theih. Chutiang chuan Eden huanah chuan nupa chuan an leng a. Nikhat chu Setana rul rawn hmangin a rawn kal ta a. Tichuan Pathian phal loh thing rah thingkungah chuan a rawn lawn a rawn tleng vel a niang chu. Bible-ah chuanin a rawn chet dan tak kha tarlan a awm tawh lo va, mahse kan zu mitthla thiam thei a ni. Evi chu a pasal lak atang chuan a kal hrang a, Theirah Pathian a ei a phal loh chhan te chu a va ngaihtuah vel pawh ni mahna. Engvang nge Pathianin aw hei ei a phal loh leh a tui hmel hmel te pawh a va ti ni mahna. Kha thingkung bul hnaiah khan a va kal ni ngei tur a ni. Chu veleh chuanin thingkung atang chuan aw danglam tak mai ni dang a hriat ngai reng reng lo chu a lo ri chhuak ta. Hmeichhe tan chuan phut zuk, mahse mak ti si. Mahse chu ran betu aw chuan duhsak hmel tak leh an tana tha tur ni awm tak thu rawn fah ta tlat mai a. Hmeichhe tan chuanin mak tia han ngaihthlak a, han hnaih zel mai kha a lo awl dawn a ni. Tichuan rul chuan engtin nge rawn tih kha? Pathianin huana thingrah rei rei in ei tur a ni lo, a ti lo maw? tiin zawhna rawn siam ta a ni. Hmeichhiain a lo chhan ngei ngei ngai, a chhanna ah chuan Pathianin a phal loh thingrah ka sawi chhuah ngei ngei ngaiin zawhna, question, a rawn thlak tlat mai. Huana thingrah reng rengin ei tur a ni lo, a ti lo maw rawn tih khan hmeichhia chuan a lo chhang, Ti lo ve, huana thingrah reng reng kan ei thei asin, nimahsela huan lai taka thingrah erawh chu in ei tur ni lo, tawh pawhin tawk tur ni lo tiin a rawn chhang ta. Chu tak mai chu Setana chuan remchangah hmangin Pathianin a sawi kalh chiah khan vana vantirhkote a lo bum ang chiah chiah mai khan hetah pawh hian mihringten Pathian an rinna chu lak pen sak a, kawih pen sak a, Pathian chu ring hlel a, Pathian chu hua a, Pathian chu hmangaihna nei lo anga hmuh tir a, amah kha hmangaihtu zawk anga va lantirin. Amah kha duhsaktu an tana thatna tur va ngaihtuah saktu anga inlantirin Setana chuan thiam tak maiin a bum thiamna hmang chuan a rawn thawk leh ta a ni. A van rapthlak em! Tah chuan, Thi teh suh e, a rawn ti ta chap mai. Pathianin in thi ang a tih laiin, Thi teh suh e, a rawn ti a. In einia pangin in mit a lo var ang a, a chhia leh a tha hriain in lo fing var sawt ang a. Tichuan saruak in nih pawh in hre dawn lo. In lo fing a, Pathian in lo ang ang a, in lo ropui ang a, tiin Setana chuan a va thlem ta. A Bible tawngkawm lo ang deuhin han sawi ta ila, E, in Pathian hi chu maw vanah pawh ka lo hrawn hrep tawh. Hmangaihna pawh nei reng reng hleinem. Dan khirh pui pui a siam a, a dan siam hmanga kan zalenna min rah beh sak a, min awp beh hmang Pathian a ni. Chuvang chuan ka lo hrawn hrep tawh alawm. Ka hre chiang lutuk. Chuvang chuan theirah in ei a phar lohna chhan pawh hi maw? Amah anga in lo ropui hi a hlah va, amah anga in mit te a lo var ve a hlah va, in lo fin sawt te a hlauh avangin Pathian chuan hei a khap cheu nih hi. Chuvangin ei rawh u in thi dawn lo, thihna a ni lo, Mit varna a ni zawk, finna a ni zawk, Pathian ang a ropuina a ni zawk tiin thiam tak maiin hmeichhia chu an han hrilh ta. Hmeichhia chuan an ngaihtuah ta Setana thusawi chu, Pathianin thi suh e, in thi, Pathianin in thi ang a ti, rulin thi suh e a ti a. Tu thusawi nge dik zawk tih kha an buk khan Pathian kha hmangaihna nei lo ang khan a hmu ta tlat mai. Pathian kha duhsak lo tu zawkah a ngai ta tlat a. Tuna thu rawn sawitu, rawn hrilhtu kha hmangaihtu leh duhsaka an tana thil tha rawn ngaihtuah puitu ang khan a hmu ta tlat mai a. A rinna chu Pathian atangin a thlah ta. Vantirhkohten Pathian an rinna an thlah a, Lucifer-a rinna an nghat ta zawk ang khan hmeichhia pawh chuan Pathian a rin zawkna chu a thlah ta a, Lucifer-a Diabola Setana rawn bumtu chu a rin tak zawk avangin a rinna chu thil tiin a bawh zui ta. Pathian a khap tlat ei phal loh chu a rah thenkhat chu a kut ngeiin a lo va. Setana khan a pe lui pawh a ni lo, a kah khan a barh lui a, a seh luih tir pawh a ni lo. An thinlung ngaihtuahna zawng zawng kha a hmin tak avangin hmeichhia chuan amah duhthu ngeiin theirah chu a lo va, a ei ta a nih kha maw? A van pawi tak em? Tichuan a pasal chu va tlan a, a pasal pawh chu va pe ve ta. A pasal hi hianin a hmuh khan a a rilru chu a buai hle, a chi ai hle ang tih a hriat thei a ni. A chhan chu Pathian thu dawngtu a ni a, ei suh tih thu dawngtu kha Adama a ni tlat. A nupuiin a ei tawh si. Pathianin ei suh ti. Chu chu a nupui lo ei tawh si a, chutah chuan Adama tan hian engtiang angin nge thutlukna siam a lo tul tak? Engtiang nge thutlukna siam dawn tak le? Thutlukna siam a harsa ang tiro maw? Pathian thu a zawm duh bawk si. Mahse a hmangaih em em a taksa atanga siam chhuah a nupui duh tak mai Evi chu sual lo tluin lo ei tawh si a. Chutah chuan Adama chuan thutlukna siam a ngai ta. Chutah chuan, Eng pawh ni se tiin Pathian thupek chu bawhchhiahin, a nupui thu chu zawmin, a nupui tluknaah chuan a tluk chilh ve ta, theirah chu a eipui ve ta a ni tih kha chiang takin kan zu hmu thei ta a nih chu. Chu veleh chuan miring chu sual a lo tlu ta. Theirah ei lo tura an ei chiah khan engtin nge an lo awm tak? Anmahniah khan inthiam lohna leh Pathian hlauhna an han nei ta a. Pathian mah thil kan tisual a ni tih inhriatna khan an nei ta. Inthiam lohna an han nei ta. Hlauhna in an han khat ta. An thinlungah khan sual zungzam a rawn zam lut chiai chiai mai a. Setana chuan ka hneh ta. Pathianin a anpui a siam a duh taka siam te chu ka thuhnuaiah ka dah thei ta. He khawvel Lalnu leh Lalpa hi ka bum thlu thei ta. Chuvang chuan khawvel hi ka lalram a ni tiin Eden huanah chuan Pathian chu deu sawhin hnehna puan zar a zar khum a. Khawvel hi ka lalram a ni tiin a chhal ta hmiah. Kan thlahtu bul Evi leh Adama te suala a thlem thluk thei avangin anmahni atanga an thlah kal zel vawiin ni khawvel zawng zawng a mihring te hi ka ta an ni, ka sal ta, ka sal te an ni, ka bel chhung sa an ni, ka bawi an ni tiin a puang ta hmiah mai a. Khawvel chu ka lal ram a ni tiin Pathian hmaah chuan intithei takin a puang ta a ni. Tichuan mihring chu sualah a lo lut ta, Setana chuan a bawi zui ta a. Setana chuan an thinlungah chuan sual tinreng mai ngaihtuahna tha lo an put tir ta. Duhamna te, hlauhna te, chapona te, iksikna te, elrelna te, huatna, tauhna, anna, sawichhiatna chi hrang hrang mihring thinlung chu a lo khat zo ta. Pathian chu rawn kal leh an hlau va. Ni danga Pathian aw hria hlah thlamuang thin a kha he mi tum chuan an hlau ta tlat mai a. An bihruk a lo tul ta. Saruak an nih a inhriat ngai reng reng lo. Pathian ropuina in a hliah khuh tlat avanga zak lo a kha saruak an lo ni ta. An taksa te chu a lo ruak ta keng kung mai a. An zak chuan theipui nah chuan an khawr chawp a, silhfen a an siam chawp a. Tichuan Pathian laka tang chuan an tlan bo va, an biru a. Lalpa chuan a dam khawiah ngei awm a rawn ti rawn ko ta. Unaute u, a va han rapthlak tak em! Mihringte chu hlauhna an khat zo ta. Pangpar mawi tak tak te chu lo chuai a. Khawvel chu thlaler ang maiin a lo awm dawn ta. Nangmah avangin lei hi anchhe dawng a lo ni tia Pathianin a sawi ang khan Adama sualna avangin a thlah mihring zawng zawng te leh thil siam dang zawng zawng, nungcha te leh rannung zawng zawng te chuan a anchhia lo dawngin khawvel chu thlaler ang mai ni turin hnutchhiah a lo ni dawn ta. A van rapthlak tak em maw? Unaute u, chu chu ni vawinia hian Rawmbung 12, Rawmbung nga chang 12 ah khan, mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Mi zawng zawngin thil an lo ti sual avangin mi zawng zawng chu thihna in a fan chhuak a ni a lo ti. Vawiin unau duh tak mi zawng zawng a ti zingah hian kan tel vek a ni. Nang pawh i tel kei pawh ka tel. Kan thlahtu Evi leh Adama te sualna khan mi zawng zawng a fan chhuak a, chu sualna avang chuan mi zawng zawng chu thihna bawiah kan tang ta vek. Mai nih chu. Tichuanin Pathian chuan Evi leh Adama chu an ko ta a, rul nen chuan rorelna hai kawt sang berah chuan an din tir ta. Kan Pathian hi sual hawtu a ni a, a dan bawh chhiat hi a haw em em. Mahse kan sawi tak ang khan Pathian hian mi thil an tihsualin khawngaihna hun leh sual sima inlamletna hun hawn sak lovin chatuana boral turin a hnutchhiah nghal ngai reng reng lo tih unaute kan hriat a pawimawh a ni. Helaiah hian Evi leh Adama te chuan Pathian dan bawhchhin sual a lo tlu mah se, kan Pathian chuan chhandamna kawng a la rawn hawn sak dawn tih thutiam ropui tak mai hrilhlawkna hmasa ber Bible-ah chuan kan hmu ta. A van ropui em? Tah chuan an ko ta a, Engtizia nge theirah ei loh tur ka tih tlat chi kha i ei ta ni maw? an ti Adama chu. Adama chuan engtin nge tih, Lalpa, misual ka ni. Aw, i thu ka lo awih ta lo va ni ti ta lo chuan, i hmeichhe awmpui tura min pek khan min pe ka ei ta a ni tiin puhmawh tura zawng kual ta. Chu chu sual rah vek a ni. Tichuan hmeichhia chu engtizia nge theirah chu ei ta ka ti. Hmeichhia chuan ani pawh chuan, Lalpa, i dan ka lo bawhchhi a ni ti ta lo chuan, rulin min tih der a ni tiin puhmawh tura zawng kual leh ta. Rul nenah chuan a an chhia loh a, bawkkhawpin i kal fo tawh ang. Lei hi chaw a ni ang a, tiin. Tichuanin, thutiam ropui tak mai, misualte ngaihdam kan nih leh dan tur, Lal Isua Krista Kraws-a mi rawn tan leh dan tura hrilhlawkna hmasa ber leh ropui ber mai chu Genesis bung thum chang sawpangah Lalpan a rawn puang ta dup mai nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Engtin nge rawn sawi kha? I thla leh a thlai ka indo tir dawn cheu ni. Hmeichhe thla atangin tlantu a lo la chhuak dawn a, chu hmeichhe thla atanga lo piang chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling ang a, tichuan a la do dawn, in la indo dawn a. Chu hmeichhe thla atanga lo piang tlantu Lal Isua Krista chuan Kalvari Kraws-ah Rul lu Setana thil tih theih chu ran hnehin a sal tang zawng zawng chu a la rawn chhan chhuak dawn a ni tih thutiam ropui lutuk mai, Pathian khawngaihna ropui lutuk mai chu Lalpa chuan mihring sual a tlut hnenah chuan a rawn puang nghal a nih chu a van ropui em unaute u. Tah chuan mihring chu Pathian chuan ngaihdam an ni leh dawn, chhandam an ni leh dawn, an tan tlantu lo la piang dawn a ni tih Lalpan a hriattir mai ni lovin a takin Beram chu a talh sak a. Evi leh Adama te chuan Beram anmahni kut ngeiin an sual vangin Beram chu an tihlum ta. Tichuan a vun chu Pathianin savun kawrah siam sakin chu Beram thisen zarah chuan Evi leh Adama te chu ngaihdam an ni a. Chutiang chiah chuan hmeichhe thla atanga lo piang Beram no Isua Krista Calvary Cross-a inhlanna a zarah. Adama leh a thlah mihring tung chauva kal zawng zawng te tan khawngaihna in chhandamna Lalpan a la rawn buatsaih sak leh dawn a ni tih hi chiang takin a rawn tiam ta a ni chu. Unaute u, he chanchin hi a ropui ka ti a ni. Pawimawh khawp mai. Tichuan mihring chu sualah a lo tlu a, Eden huan ata chu Lalpan a tir chhuak ta a ni. Mihring chu thlan tui luang zawih zawih a eibar zawn a lo tul ta. Hmeichhia pawh chuan nau lo hrinin na tak tuara nau hrin a lo tul. A duh zawng chu a pasal lam zel a lo ni a. Adama chuan thlan tui luang zawih zawih hnathawh a lo tul ta. A tira Eden huan a awm lai kha chuan hnathawh mahni eibar tur zawn buaia hnathawh a tul lo. Lalpan thlai thlai rah zawng zawng, thei rah zawng zawng an chaw a pe a. Mahse an sual avangin tunah chuan khang zawng zawng kha thlan tui nena an zawn chhuah a lo tul ta. Nau an hrin pawhin na tak tuarin nau an lo hrin a lo tul ta. A van rapthlak em! Chuta tang chuan khawvel chu an chhia a lo ni zo ta. Pangpar mawi tak tak te lo chuai a, rannung ransa te pawh chu inseh tawnna in kan lo khat a, mihring te pawh chu in elrelna leh inhuatna te, inthah duhna te, inpawng lak duhna te, inrawk duhna te, inpawng sual duhna te, sual tinreng in khawvel chu a lo khat zo ta. Mihring chu chutianga suala kan lo khah chho zel tak avangin a tawpa kan conclusion chu thihna a lo ni ta. Thlanah lei a siam i nih angin leiah vek i kir leh tur ni tih ang khan mihring chu sual vangin kan lo thi zel, kan lo thi zel a. Vawini thleng hian kan taksa chu sual rah, sual hnathawh avangin kan lo thi a, thlanah kan lo inphum ta zel a nih hi. Unaute u, rapthlak tiro maw? Chuvang chuan vawiniah hian Hetiang hianin kan hmu a, rapthlak tak takin, thihna rapthlak tak tak te, nichina tram avanga ei tur nei lo te, indona avang te, thihna rapthlak tak tak a lo thleng a, sual rapthlak pui pui lo thleng a, khang zawng zawng khawrel chhiatna kan tih tlangkang lir nghing thlipui, ruahpui tui lian kan tih ang chi zawng zawng kha He khawvel siam tirh lai chuan Pathian mawi taka a siam ni si kha vawiin erawh a lo chhe zo ta. Engvang nge kan tih chuan heng hi Pathian avanga awm a ni lova, sual rah vek a ni tih kan zu hrethiam thei ta a nih chu. Unaute u, pawi khawp mai sual chi hrang hrangin khawvel hi a nghawng chhe zo ta. Tichuan mihring sual a tlu tawh te chu kan dinhmun a lo chhe em em mai a. Lalpa chuan heti hian min lo puang ta a nih chu. Sual a tlu tawh nang leh kei mi ringfa Adama thlah te chu chatuan a thiam loh chang kan lo ni ta. Tin chu mai ni lovin Setana fa, Setana bawi kan lo ni ta. Tin chu mai ni lovin Setana khua leh tui kan lo ni a, anchhe dawng fa te kan lo ni a, sual man thihna batu kan lo ni a, chhan chatuan a boral tur kan ni a, mahnia inchhandam thei tawh lo kan lo ni ta. Kan thil tha tih leh kan dan zawm that te, kan inpek tam te, kan tawngtai tam te, kan inkhawm tam te vanga chhandam kan ni thei tawh lo. Unaute u, sualin min lo fan hneh em em tawh a, chu sual chuan kan thinlung zawng zawng hi lo fan chhuakin vawinia mahniin kan inchhandam thei tawh lo va, kan intlan thei tawh lo va, mahniin thiam chang tur khawpin engmah tih theih kan nei tawh lo a ni. Unaute chutiang chu kan dinhmun a lo ni ta. Chu dinhmun rapthlak tak maia kan lo dinna chhan chu maw vanah Lucifer-a'n sual a lo ti chhuak a, Pathian dan a lo bawhchhiat a. Chu Pathian dan bawhchhiatna chu khawvelah rawn chhunzawmin kan thlahtu hmasa berte kha dan bawhchhiatna a hruai lut a. Chu dan bawhchhiatna chuan thihna leh chhiatna rapthlak tak tak khawvelah a rawn thlen ta a nih hi. Vawiin ni tleng hian engvang nge khawvel a chhiat zawh tak kan tih chuan Pathian dan bawhchhiatna in khawvel hi a khah zawh tak vang a ni. Chuvangin vawiin hian dan bawhchhiat hi sual a ni a, sual man chu thihna a ni. Chu sual man chu keimahniin kan lo dawng ta, kan chungah a lo thleng ta. Mahniin kan inchandam thei tawh lo, mahniin kan tal chhuak thei tawh lo, dinhmun hniam ber leh dinhmun chhe takah an chhe dawngin chatuana boral tur, mahni inchandam thei lo, sual man thihna batu, Setana khua leh tui leh thiam loh chang dinhmunah kan lo ding zo ta a ni tih kha chiang takin kan Pathian thuin min hrilh a nih chu. Awle, a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.